mi pano pang pakhat rahula hi kumrian mi lek ani lain anu le paten car accident in an boral sana api le pu chuan enkol topin mi pano pang fel tak ani ve a hun le ni liamin rahula po chu tlangwal senior kumsom limi ni ve to in api le pu eizona chu a enkol chhonga tlangwal tho thang thatak ni in apu thu aoi thei viau maya dorvela na tho chu ngaya nein tlangwal senior phunchiar ani ve trep to bok kum sang ni som pathum a in her chu meu chuan rahula pu po chu upave hle to in kumza atling trep to a pu berbade chu lomin rahula pu hian Sachin Tendulkar angai sang bon topa rahula chuan birthday present a po cricket bet pe in rahula hian thiam pahnih Bobby le Selina aneya thian hova jin chu anuaman ti in jin chu an tumbok rahula te chu jin chu tumin an phurhlom viau maya apu upato tak chu ronder ve in thian hova jin chu chu vai tlangwal ho pon nuam an lo ti thin khop mai rahula chuan apu chu cricket bet pe in kumza atling trep to a darka reilo te chung an nga chuan kumza ni mai to tur ni in TV lama chuan Sachin te khel an ena Pakistan le India chu in khelin rahula pu chu maktak mai in athi thut maya kumza dam tling lo chi chi in kumsom kwa pakomi ni in a boral ta ani rahula pu chu William ni in api chuan ipu khan adam lain avap chu ganga luya thedar turin min hril thina ka kum a upat to ema wangin nangman iti mai anga yang tia hrilin an thian hova an jin tumpo chu an thul le a apu va pai tur chuan ganga lui omna lam chu pan atum ve bok goa atang chuan ganga lui omna chu a hlaviau maya an thian ho chuan an jin thei dan tur ngai tu telin ruwa manna an siama apu vap thedar pa in thian hova va picnic an tum ani bermai rahula chuan Chennai Express train ticket chula in Chennai lampana chu chu antuma ganga luya apu vapa thedar zo vele a thian tenen chuan jin kwalpa antum bok rahula chu api chuan tha in midang tuma rin ngam ka nei lova ipu du thu sam chu puitlin nge yang che o tia nge nin rahula po chuan thatakin api chu achanga tumdang nei pa ma sela api bula chuan thu dik tak an jin tumdan chu engma ashil du big low ani rahula chu jin chuakin station masabera chuan achuk ngal vata a thian te chu mu in enjoy taka jin antuma nima sela rela chuan apoimo ber apu vap chu theih ngilin rang takin alet ngal vata apu vap chu la in chu antum lai chuan South Indian nula pakhat mina iron lang ve in rel tlan towa chuan man ngei tumin chak takin aron tlana rahula puina chu ron ngenin rahula chuan alo kai ngal vata bidang po chu pui ngal zelin rahula po achuk lok thei big lova bihari tlangwal lian tak tak apo chhohnu chuan chu tumin rel chu atlan chak to ema chukngam lovin station dot lea chuan chu mai atum ta ani rahula chuan a thian te chu khola bia in station dot lea chuan in mu antuma a chuan pui te chuan hindi an thiam lo ti hria in rahula chuan mina I chu zamo tak takin an fiama mina I chuan hindi a thiam thuwa changin an pani chuan zai mangin an ti ti duhna mina I chuan South India komban thingtlang khonula ani thu hrilin apa chu an khualal berani thu an hrila apa chuan a bialpa po ni lo tlangwal thil ti theih tak pakhat chu ti luina hmanga nei tira tum thu hrilin rahula chuan in la tun lai lo ve hle mai mo ti in an changa
mina itsuan kapa in thu nei na nei bel zel adu awangin chu tlangwal chu nei lui tir min tuma ni ma sela ke chuan ka nei du lova tlan bo ka tumak kapa naute ho hian min ron manta ani ti in an hrila mina itsuan a phone man sak adu thu hrilin rahula chuan chuan lam siamin bathroom chu apan vata vai ho lo ekhat hlurin hreom ati viau maya mina itsuan ron po in a phone chu an man saka chuti lai chuan palian ho kharon kalve in mina I phone chu an pai sak daya rahula chu thinrim ve hle in a an khum shepa a phone awang chuan thinrim ve hle in palian ho chuan an man ruwa in an tin thupa rahula chu uidoi zok ang maya omin anung chang a thato khop mai rahula te omna chuan cricket endik tu lokalin rela na thokne na chuan zai chungin nula hi kidnap an tum ti in alo hrila an ral thuam an da na po hril vekin na thokpa chuan an endika ral thuam chu mu in palian ho chu an mana rahula po hlim ve hle in cricket khontupa chu palian ho chuan po na an the chuak daya rahula chuan hlauthar hle in a mei chezun lo chau ani bermai palian ho chuan lai tatin rahula chu akim kiduka amal malpo a ne lo tur palian ho ne na boi chu adu mi lo mai rela na thokpa chu tuyatla in adam chuak lova rahula chu a thian ten ron khol tluk ma se palian ho in a phone am pai sak daya wang chuan rahula chin reng an hreto lo station dot lea chuan rahula chu chukin police ho hne na chuan an chunga thil thleng chu an reporta nima selamina I palal ram vek lo ni in engma ti theih an nei to lo rahula chuan mina itsu tlambo dan tur soi puin mina itsuan chuana kong awm to lo thu an soya mina itsuan kapa kan mu huna chuan min en topla ilu ilo buthin don ye ti in an hrila tamil trong rahula hian athiam velo awangin mina itsuan a bialpa anga soya tum ani bermai mina ipale akitte ho chuan rel tlan lai din tirin mina itetsu an muwa mina itsuan rahula chu abialpa ani thu soin alin mangai zia thu chu an hrila pasala nei nge ya tum thu soin rahula chuan an trong engma alo hrethiam velova mina itsuan min mangaya min nei du tirotia zolai chuan alu lo bumutin mina ipa chuan an in lama thuthluk na siamangai ti hrethiamin rahula le mina itsu an hruai hota ani rahula chu nu ho chuan lo duat hle in mina I bialpa ang chuan an ngai veka rahula chuan engma hrethiam lovin mina I khaning chiangi asoi a hrelova hodu to veu ma se trong anin hrethiam miau lo awangin ti theih anei tlem hle rahula chuan Punjabi police pakhat chu mu in alom viau maya ama trampui theitu ani chu hria in a bengal vata Punjabi police chuan engma ti theih anei lo thu hrilin rahula atal boi tranta mina I pasal hual tong sari don sei chu ron kalin mina in bialpa anei ti chu lo hreve in alom lo viau maya rahula chu ferdo takaron chau atum bok mina ipa hne na chuan tanga bali chuan alung oilo zia thu hrilin rahula chu aron chowa company hian in sualila a chak zok zok in mina I chu kan nei don ye ti in aron chowa rahula chuan engma hrethiam velovin tanga bali chu alen ema wangin alo nui tlon ani bermai zana niya rahula te insual ma chuan lamin mitin chuan insual munom tak en thau anin beiseya rahula ponzu inin arui viau maya hetia an lam chang hian soitur awang du khop mai lo zai ve ngotla ani thei big box si lo rahula chuan a in thunun theina hlovin bike mang chuan atlan chuaka na salom viau ma se atlan chak ema wang chuan an phamai big lova rahula chu accident in Punjabi police khan alo muwa adin munna thalo ti hria in Sri Lanka lampang pan tur longa chuan ada lutta ani
long suam mang le smuggler kara chuan khosa in a omna chin chu an zota Sri Lanka lam an pan mek thu longa chuang ve ho chuan hrilin rahula chuan mak ati viau maya dam phallowa sumdong thin longa chuan chuangin police lam chuan an ron muwa police ho chuan ron man vekin rahula po chu smuggler anga chuan an ngaya in soifia tumma se man thovin rahula chuan chunga thil thleng zong zong chu a hril fai veka mina inen anin tondan ang kim soin mina I po chu pasal nei tir an lo tum ve mek bokani rahula chu in soifia vekin police ho chuan a thu soi chu an lo poma mina ita khowa chuan thlale in rahula chuan buaina atok le ta mina ipa le a pasal hual te chuan lo lawm hle in rahula chuan chuan lam an siama buaina atok na sadon ti in rethiamin khupri chu an chua mina ipa te chuan lai puipo kengse rahula kher chu an hlau lawang ti hriat takin an han nuya rahula chuan ka in ziah ni meitia vowin enga ama an lo ngai lova mina I chu mangtangka in chem chuan an tina palian ho chuan hual vek ma se rahula le mina I chu apa motor du ber mangin an tlan chuaka mina I pasal hual chuan dan tum ma se chiratlu in a thin rim viau maya motorin zui ngal ma se rahula chuan motor tlan lai ke sa thepin mina I pa te chu an tlan chiat san theih ta ani an motor chu chia in an dinga rahula le mina I chu in house repin an lung oilo ve ve a an pahnih chuan in thren hrangin an in ti tau khum ta ani mina I pasal hual chu a thin rim viau maya rahula chu zon hmua tha nge atum bok rahula chu ram hnuaya mani chawakalin truck amaron panatlan chu alo phara truck driver chuan mina ipa in tha tuma azon mek rahula chu hria in mina ipa thin rim zia chu an hrila an hmu che chuan ilu an la ang chu wang chuan bin hnai su kalbo vat ro ti in an hrila rahula chuan hlau hle in mina inen anin thenna lama khan kir le in mina inen chuan anin tong le ta ani mina I chuan an hmaloka thingtlang khotero te a chuan hruain ke in an kala reilova thlengin mi ho hnena chuan rahula nen chuan anin nei thu soin apate an lung oilo ema wanga sahimna zonga an tlan chiat thu chu an hrila mina I thu soi chu rahula pon lo pompuin khuwa cheng ho chuan an harsana te lo hrethiamin him taka an zinga an om thei tur thu an hril bok mina ile rahula chu in komin an chanchin te anin hrila rahula chuan anu le pa an thi to thu hrilin api le puten an enkol thu an hrila mina I chuan anu a boral to thu soin an omna thingtlang khuwa mi pui ho nun dan chu an zir chianga an kianga om chu nuam an ti in mina I po a feltran viau maya rahula chu duhna sa zokin anin kara in duhna apiang tranta ani mina I chuan an khomi pui ho chuan an nu pui de temple thleng an pom thin thu soin rahula hnena chuan min pom thleng ve theiang em ti in an zota rahula chuan a thei tur thua changin temple chu an rin ai de in a omna alo sanga rahula chuan hupur takin a chil alem koka mina I chu temple lama chuan a pom chhota ani rahula chuan mina I chu duat taka pomin mina I pon adu pha sota achal thleng hnoisen sakin anin kara hmangai na apiang trana thingtlang khotero te a chuan cheng ve zelin anun dan ang chi chuan annunga rahula pon nuamati in mina I pon a hmangai to viau maya a pasal tur palian hangnel nul nei ai chuan rahula te ang nei chu du zokin len ringot po hi alo ni berlo rahula chuan mina I hnena khua hi an hriat lo hlanin kan chuasan meidon em ni ti in an zota mina I chuan mi thatak an nia engma soilova kan kalbo ringot chuan mi khual an nei le khuna that an chua du to lawang tia changin rahula rotna chu alo hnola rahula chuan kangai poimo hleinem kapu wa phi ka the dar a hun to I du le lo la omla ke chu ka kalang ti in akal sana
nima selamina i pasal hual te khan lo mu in khuwa chuan an hroi kir le a khuwa cheng te chuan mina i te chu lo chanin rahula nen chuan an tlan chuak le theia mina i pon zui ve le in rahula chuan rel mangin mambai pandun mayang miang ti in an soma mina i po chuan lo du in rahula chuan a pu vap chu gangaluya chuan an theia mina i nen chuan mambai lampana nun thar man an tum bok rahula chuan abula cheng tur chuan somin mina ipo a hlim viau maya anin kara mangai na lo piangin hlim taka chen dun an tumta ani atuk zing ma taka chuan chuakin rahula chuan mina i muthil lai chuan an kholama chuan an hruai le a mina i chu harin ngatinge kan khuwa i kaltia zotin rahula chuan kan tlan chereng theilo wang tia changin mina i pa hne na chuan mina i chu nupuya tana adu thu soin anin mangai thu chu an hrila mina i hi midangi nei tir chuan nang chu hlim ma la i fanu a hlim vela wang tia hrilin mina ipa chu thiam takin an dora rahula chu alua mi pakhat chuan ron vua in an soi sahrepa mina i pasal hual nen chuan in sualin rahula po in sual alo thiam viau maya a hnek threl pon mina i pasal hual chu tluzelin atopa rahula chuan hne na achanga mina ipa po chuan makpa atana pom ve ta ani ole video hi like in min lo share sak le la channel hi khong ani lo subscribe ve don nia social media link hi description lama kada boke like comment share lama in sum lo sham mang u